thon thu thar karon da lenga chuanin min lo like sakle thak turin ka som cheu ani ro kholna omlo chuanin zantin ronda kan tum don nia scooter Neitu bung khatna ziak tu engte fanai pui local vatro uzara ron honti ti in ruate chuan pui thlengsil lai chu awa aw chiama pui chu thlengsil na chuar bul tuk vera tanga ron dakin oi ka man lo thlengsil tur ka nga lu tuk ti le thlengsil le ngal sok sok chu ruala ruate chu man mo takin pui te in chung lam pan chuan a phai ngal pui thlengsil lai chu pot leng dorin local ro kim bukiten an lo muak ania ti pa chuan chu pui ngal atum pui la atang lak lo tlat o lo muak se ni mai lom ti le kong khar bianga in von beruat ruate chuan vin thak hian aninom local mai mai ro scooter ron hon don nio kim buki phur jok sei tiam ni pui chu makti le phur mel takaron da kha in ani mo tunge soi tu soi nge shiat tin a hoi phok le a ruate chuan a zo na chang lem hlei lo chuan o idu chuan local su keimain ka kalmayang ati bung huta pui chuan nem tuai hian a thleng ka sil lak lo ema ma se ka pei vak lawa ati ba ni aya ani na taka chuan kimi chu a chuang ma sa jokang ti hlawa ma se phur deuh angalan khanuam ati to chi bok si lo roti la chuan som lui tum to lo kalsan mai tum to a pui chuan tridui hian thiani nangma chaw chuan i kho harang alo thlen har takin pailo viau maila kalau kalpuyang che atia phur lo mel zet phuru taksi chuan ain siama pons cheng so manbur te chu met khosui soin ain hnoi pophaka ain tuai thuaka an veng kona chuan zara ngak tur chuan an kal ngal wangwanga thinglo ni lo thlengta ti welcome board bul thleng chu kalin an ti phaimel mela an wa thleng chu an rin lok ang ngein kimile a thianu ruali an lo thu wang to a an lo nui ara kiminui lai an muchia chu an ti tin top maka an mengrum ngal pui chuan awan mel chaching cheng tak lersi ati ngal bor ruati lai na chun zom ve ngal easy si mi khola piang stara ka kek bulop chakania tin kimita thutna lam chun pan ve ngala an vain muchia chu thoma re duka in dona tual zola pasal thapani in machon turang main an mengruma an poi sei lo se anin ti ton mel hle tlailam dar thum velania zara mel reng mu tur alom lo zolon hotela chuan satel helmet khum lut ngatin tlangwal leng rei ve to ti hriat tak satha ve pangai in khai thizar mai chu a pen lut chaka thaler thui tak ron pal tlang to ang main ama chu vaivutina bo pochu ka sachek lampa chuan ain bank khuluya hotel nei tu nu chuan chutiang anga po chu vai khat mu na ni lo ni ti hriat takin thala hi chuan jinkong a hi chuan thom nu tha po ha ngam ve lo fura diak pura thala khole e mema kan sarkar chak takhian kan khokong hi an hre ve lo niang tia ti zui borin sachek chu asu asaka zara chuan a hop deuh zunga sachek ai zo chuan meizel azu khuwang wanga zoram politics te soidunin hotel nei tunu nen chuan an ti borbora hotel nei tunu chuan ei rukna te hi tongka chawin kan dawa ataka malangam tak ombok silo eng party po sarkar se ei rukna hi zong a om reng dona ni hi ati laka kowa se chen saka atep chap bok zara chuan ani ngot mai ai rukna chaw hi kan dawa ai ru te kan daw ngam silo ani ber hi so eng ho nge an watam ve tin pon lama 407 khat dona pa hauron chuang chho chu thlira zolon hotel nusiami te hotela chuan an ron lut ve nusiami chuan kha dilpui pawalai khom pui tur te nimo ron lut ro tin alo nui varvara zara chuan ani nusiam ka kalange kaushana te hian pol kan tamsi nu ho pawalai thalai naupang member pa ngai tur kanin dei to don lo tin anui varvara nusiami chuan nie mole mase kan sum huna tur ten nia lalpan he pol hi mal som zel ro se ti pa chuan nui varvarin zara chu scooter theng chu tha tlailamania ni dul rui to a boruwa ka nuam tokin dam dia ngo tlan pel lai chuan chiapcha an chiar nia ngokara tanga ni zungin khamtlang riak te po chu khwarel zuna wai thin lungleng thin tan chuan ding mewa thlir wong thamani ma se zarai ro thim ma ngeya an kholu tum sia
ding man lo chuan muang changin dam dia ngowa chuan atlan thunga thinglon welcome board bul cholbu ka chuan nula pali te chu thu hawin khuai na thim nan trep towa asang ve ve in komin anin kom ngei lo tonani ti chu ral khada changa lo thlir tan pon hai rual ani lo chutia baidong rutaka an nga mek lai chuan scooter aron rituk chuka a headlight on ngai khopa khothim chulani lo ma se a khal tu berina on miaw wangin a headlight chu aron eng vo vowa ronin her chho chuk chukin thinglo ni lo thlengta kan lo lo ma che ti in tarna bula chuan ading ri thaka a mai po phak le a jacket vai butin a bo pot vek mai chu a beng khuluya chu vele kimi chuan zara hai kan lo muak chia iron hole don loi mokan tia i lekha kan hua kha chuan voin hi itingei khan kan thresia ti le a korpo vel ben fai sak chu arwala pui ta thian dun chu an nerna sa dun hle zara chuan a helmet chu la thlain anui varvara nia ka tumain karon chuk tlai lom le pui enge hetain ti ve thum chhar chuan a han tia chibaya han tuma kimi chuan zara hei ka thian nu rol boi in chibai ro alo ti zung zunga zara chuan rol boi chu chibain akiai saka pui chu hoita makin tiro ruati hongang ti in akal ta hong honga zara chuan pui enge in ti ber min lo muak nge ti in awa auzui pui chuan vin tokin thing kan phur alo ti hluk kimi chu ti fuin ti takin alo nui rutet teta zara chuan ani khoyangin em tin awa auzui roti chuan em tel lowin kan phur emol si tin chak takin khochung lam panin an kal sana zara chuan pui again ti ber min lo muak nge tin awa auzui pui chuan vin tokin thing kan phur alo ti hluk kimi chu ti fuin ti takin alo nui rutet teta zara chuan ani khoyangin em tin awa auzui roti chuan em tel lowin kan phur emol si tin chak takin khochung laman pan kimi chuan zara lo nui varvar pain zar hei kan lo muak chia kan kal don em niang ti pain zara scooter chu atuai vel thuak thuaka zara chuan mi kala phur thiam reng reng lo muang changin katla nanga min lo zui mai ro atia scooter chu arap nunga kholam pan chuan ain so pheile bek beka kimi le ruali po chu hanlung oi lo hle a he pa romantic lo lu tu khi chu tin voinung nung chungin zara scooter chu an zui phei nak naka pui ta thian dun khan an lo muang tin hlau dun hle a kalpon kalchak ngam lo kol kila ni a her liama thinglon khuwa po thimin a khu le ta muk mai zara scooter thar en tur chuan thinglon khono pang ho an kal khom trak traka zara la a chau dewa wangin amu maka a scooter la a khu phui vek boxi nau pang ho chuan a dan tur rin rin siak sap sapa then khat chuan a engine a hian sai chaknan manga phur zo lo nei lo ten lo ti thul then khatin scooter chu motor te chiang hi ne mai an lo ti bok an vai chuan an na hriat lo lir thei dan tur chu anin rin siaka asil ma sa ni anin chuwa uzara kit number 1 ni chu an thil tum lian takani zarai ro kilometer jan hi chuang chita hla kong chiale khurum rum paltang ania no panglo matana a hon suit po sem thei lawin amun har bor bora thinglon khozan bo ro chu avot lawa alum lu tuk hek lo lunglen kai tho tok lekin chor thlapui chuan amoina achua pui te lai ka pui tang sang po azu abik lo pui chu an lai ka pui bel chuan thlaieng waya suang tuana akoma voin lam thil theng chuan ati thin ur le thin kimi chu han kek buk lop mai chu chaka auzara po a hotel tak zet ma se aral khat ngai zon angai zong ani ti po hrewe lo tu laka lo thin rim ve vakla chu thil dik ber ni na hresi lo auzara chu an tan chuan han ngai zon rual chu ani che na thrathin lawa ma se angai zong tlat si chi le nam in huat na thliar lo ret theina le ho sakna po in dal tir lo tu mana chongmoi le sang chuan ate mangai na ang tho khan pui thin lung chu alua khata kum mai chu in dal tir tum lo ma se a mai chia zokin ma han lak vak dan tur a si lo uzara la tlangwa senior nulalama ler lo tak ani ve boxi kimi adu zong anei theinan chuan akil khor ber apuk ril ber po mangdu tu nena an mangai anin chu na hian pui hi ding chang tak mo zanla ya pial lam don to a ral le lama si hal u rong rong thom chu chiang vak loin a hriat thaya pui thawa chuan manin pon po chu nuam ati tamang lawa
lungoi lo zet chuan a khum lai zol bil zai chu a rel ve ta ani tuk dang ni chuak ang bokin thinglon khwa ni chuak chu a sa thale vol hle maya chualama ngur pui tlang lo tau lur mai te chuan a moina lo chuang ho lo ma se classic ni zungin a chun no sut ang kha chu phato zan lo dewin pui chuan a hria mu no ma ti ero a bang chuang lo pui nu thandali chuan pui ei rong bol pa zaira rat lai chu awin pui buden sa kan nei mang to ho lo mai ipu huap zawa te buden khola zuk deng te i thian nu ruati po khan nimin khan buden anma mo thu soi takha te in a chem pui ta lai chu ata drisha shaka chuti lai tak chuan tlangau puji nga churon kalin kha pui nu chu chemita ta ni mo ti le a chem ta lai chu la ka rola khoi nge kan ta sakang chenge a tuai po thale mai ti pa chuan ata zui mal mala pidali le pui hi annu fa chawa khosa ani toa an thei ang angin ayan zong vea mai thai fa mani se mi nei otlutuk lo le ber lutuk bik lowin an khosa ve thei zela anin chung bung ro poin ruala pol tok ve ve mai pidali chuan oi ta tir tur ka du lutuka chempui ta hi ka ti ve ngun to te lul nen ka thiam hlei thei lo ti in alo mani ti hriat tak chuan puji nga chu amel le zuk thina pui i paji nga hi thingpui kha lo thlit te ti na aw zui zata puji nga chuan ngoiro hei ka ta chaw ni mai ni danga ka ron in donia dam veng lam hau hriat tur poimo kan wa aw lo ka nge ti in dam veng lam pan chuan a phainal na la pui chuan ruati te in zon chu thlengin pi chuan ni chuan ar chaw lo pe meka thenom te ar patrial ngal zet mai chuan an ar pui duat lai pui seni anti mai chu alo hel chena lungtum lian tha zet chuan vom okin ar patrial chu a tre thota atlan nal nala pui chuan pi chuan ni chu awin nu chuan ruati thotoem nimin khan bu den in ngai thu kha soya adu ve donem ti in azota o du veang khu atui choi ron ho chelom lo ngak ro loin khatla ti pa chuan a phur chu wanga saka chuti lai chuan veng thlang no pang hon ron tlan chodam dama keima uzara kit number 1 tin banan ron pharlo lawa zara scooter no pang phur chungin chaklu tokin ron tlan chho amaron shoi tu no pang hon tol kyang sap sapa pui chuan mu nom ti takin alo thlir dau dawa khoilai monia anlal ram fa pamel thatluk zatin angai man hiala aswang to na chuan a scooter hnunga te lo thu vein thei hai tlang pana tlanang tein amit thla man ma se suang to na khovela tang chuan ron har chuak batin zara mangang mel chu a muthiam hala zara chuan ring lu tukin pi chuan tol san ro ka control thei to lo tile pi chuan ni tai thuak chu ruala anau pang phur hawan tre teng tung to pui chu ain dang man talo pui em churon sudotin bu chu bodar chuaya a scooter chuan zara chu del betin nau pang hawan trap ngal chu chuwa pali lai hi alo phura nau pang a man chuan tir ber khan zara tlan chak thut kha lawin a khalna lo dong pui ve tla thilo nia a res ve zui bok nen a speed a sang to si a lir thei chu thunun zo tangang lo ani a tarmit dum wa chu ke phakin pui churon mel ha pui scooter hi lo pot son te ka nang ati zuai raya ruati le pui chuan an thai ang anga boi puin engtin tin mo chuan anti ding ve maya no pang ho chun pil phung mai ruati naw vung te po chu chuang vein a khu pa pil na sa hle maya pi chuan ni chuan haw ngal bor borin a pem chu ti faya naw pang dang chu an lo trap ve bok tap chak bul tuk vera tanga ron takin pukho ma chuan a tor chel zer na ni ngai vungte choi ti tui tok le kani kha tin tap chaka bei chuan lai chu atem zowa thil danga ti san le mol mola pi chuan ni chuan ipa vela hi angai samsi tle mai thilo chawani kha tin ala ang lak laka zara chu zakmel takin tridui hiana ron tonga rote kola te hi lo a khalna lo dom ve tlata thla ro tina thlangam boxi lo a res ve vakani kha pui naim ati zui zata pui chuan zoi saphian nalawe ma se ka bu den turisu dar vek tin a ma loka em le bu dar nuai chu a en zawa ruate chu alo nui rutet teta zara chuan in thiam lo mel takin no pang ho hliam nat le nat lo chu a en sap sapa tuma nan omlawa ana berbung tela anuna buai puya zara chuan ka ki tho kal darang le tin thu han pe thum chaka no pang ho chun tlan dar sap sapa le peka chuan keima min phurni tin
veng thang lam pan chuan an tlan ho sang sang hloma in thiam lo mel takin pui em chu tunga bu hum chu rut mal mala pui chuan alo pui ve bok an mit le mit a hanin tong le sia thin chuan pui chu ti zam hlea a khur deuh hiala zara ban ti sol moi tok tak a kuta thisen zam mu nom tok choron pong te chuan amitala a engkim mai chuan alung ati oi hi ani ber mai midang chuan ron su se thinrim te po a thinrim ve mana zara ber kherin a ron suwa alaru pui vek zui alom hial zoga an thai ang an ru zo nu chuan zara chuan thupa choi le in pui chuan thupa choi angai lo thu te soi siam siamin zara chuin thlasung takin atlan le ta ani ruatin en chuan puhuap zawate bu den na lampan chuan pheidonin an thil ton chun saidona an nui ar ara an khosaka sang lova thil ro puian te na sang lova hlimna hin bul loka oma million le miro pui an thik lova an nuna chuan an nung ve mop mopa an nun chu a ha dam thlakin a dai riai mai ani hun le ni aliam ve bek beka hun liam ta chuan kan thil ngai hlutam taka liam pui thin chuti rual chuan kan langai hlut tur tam tak alaron her chu pui fo don ani ti hre chungin hring nun mananga ya liam ta wanga indom kun man ani thin lo zara le pui tan pon hun hian engemot tak chu alaron her chu pui nge yang le tlai khat chu ni pui lai amoi lo khopin boruak adai ruya zo thlifi matle seng senga zara chuan scooterin vok cho tur a phur bor lu ka zara hin khuwa veti doctor an nei om chun ania a hna hi hau tak lem lova khopuilam angin min an pan mm lova a mingin ran doctor ani ve top mai nei ran vul lama hian atui mm boka vok puya vul nual bok thai hai tlang an ti maya chuan thu thlan dain tlak lam tlang ngopuina bo chuk chu thira thlifimin a chem seng seng boka kimita thian dun tlai bo ruak thiang donga leng nen chuan anin muwa an ti ti mal mala kimi chuan mana tanga alo du thin zia te soina hun rem chang ani ti hria in chu hun fal chu bo pelatum hau lo ruali chu chance peturin signal zawin ruali chuan lam siamin ain thiar film sana kimi chuan zara kianga chuan a chil thin zia te adu na rai to zia te chu in thlasung hau lovina shil mol mola zara chuan gun takin alo ngai thla kimi chu mi patam tak mitla tu nia among in vuadan tlema fual dewe ti mai lo chu alen dana moi tok ema avun rong tela thingtlang no la ta na moi lo khopin ano nung sar mai le ngala a he te chu a fo thiam moi pak mai le ngala a mai fangla ni se tha hanti vut tur ni si lo mel che chuang ho lo hi nia zara chu ti pa chuan a han nek tral thina tlangwa senior lam to risel thatan chuan han tran zo lo mai po ol tur takani ma se zara ro thutluk na siam zung chi ni lova ngai tu chiang lova thil ti mai chi ni lo kanu pui tur ani lo chuan 6 month pui ka tum lo ti bur mai chi ni wangin ain thunun thei mai jok poa kimi atlai to mai ka kalange kalawin ngai tu adon nia ti in a scooter chu rap nunga anin lampan chuan atlan thlave le ta ni zana nia thinglon kho chhor thlapui chu amoi tok chawin a eng vo a ngur pui kholama tang chuan muang changin aron tol chhodel dela zara te chung ko chu tv en pain chung ko ti an nei me ka zara nu chuan boya a mingin sarkar nai thok vea hei kan khosak la har salem lo boknen fa pamalinia kaini la huan lama kan buai hle mai sia in lama che tur hi kan ma moi ti ve to lo mo ati chuara purama po chuan lo tui ni ve vatin ni e so ram thangi fanu ruat ki mison aral khadu ve viau cheni oma tlang kam ti tanga kalo ria danin an chung ko so mi hlon chung ko ania palai kan vatir ve roi don nge ni ati ve sum boka zarai ro chuan nupui nei lam chu aril ruwa lo la da hau lova chutianga an han soi thut chu aham haile nge zoka maktak main nupuyan soi chia khan amit tha pui aron langhal suka tleirol te mani se amel thati in ami ziala adu zo takania ma se angai zon ruala angai chi silo han chai ve ngot se alo du lo chuan aza kho sei tur ziale aril ru putang hi puina lo pu ve hau lo ni phei chuan makati don lu tukhian asia senior department a azir tir man khani sia uang tak takin a en ni na sia angai tu thui po le rem thei don ngangin a silo
zoi sup hian akhai kanu nupui nei te zong ril ru hana tam mai mayang kavaleng chuak tiang tin a thian pa zuala te in lampan chuan ain khal phei le ta ni zual te in awa thleng chu zuala chu kotlai a chuan alo thlebar bara ka rui le rui lawa lo buai su in rui lo kha eng mai ni lo khotlang tan rui lovin dawa in fapa pong ngai tu man lovin in do rem lo chu ni hi in fapa pon angol ka ve to hi tin anu le pa chu lo chua chal me ka zara chuan thian pa enge ni ta iwa ang na save i rui sual le ta ne mo awati chula zual chuan zara mel pa chuan ka rui sual lo ka suala wangin ka rui zo ka ni hi zara inu le pa so kanu le pa nen hen in thleng tiang pathian thu soi thin chau ni lo non pui thin ka du ve ni alo ti gui gu ya zara chuan chu tiang in nu le pan tingai lo tete i chuak kharang tin a scooter a chuan tira pui te in lampan chuan an tlan phaya zuala nu le pa chuan eng ber hinge kan ti dik lo ni kan pha kang tokin ko ran le khotlanga kanin manga dik lo ne kan hriat kan dawa kan fapa po pathian kuta kan koltir ma kan isia tin an lungain an rel ru boy hle a pi muak i chuan kan khotlang alo thiang lim nan tin rui lo bo katuma kan fapa in kan in chunga nge alo lalut si ka hre thiam te nuai to love ti pa chuan mut pin dan lam chu apan ding ngal nal nala pui te in an wa thleng chu pi dali chuan vok cho alo chan mel mela pui po do kan vel hru fain alo boi ve hle a zuala chuan pona tangin ring leng longin kanu dal in changel da hian min dal rin sang pui ron la son te tin a aw lung lunga pi dali chu nui sukin iuzara le uzualan ni le pek chu walak sun sakte tin nui var var chung chuan pui chu mela pui po chu phur takin lu kalam pan chuan a chuak phei ngala zuala chuan ring zatin pui a mel tha thi chu mel tha mole len lai rual lo hi a poi bermai antilar lara pui chuan nui sen sen pa chuan uzual tun laya len lai rual lo ma se a soi rem thei anti tolom ti pa chuan zara chu va en zawa zara po chu lo hoi ve in nuai lamai le ngal mangai na mi ta tang lo chuan a fia thei ri lo ni e he anin za ton na anin du ton na hi mangai na thak dun zo tak mo hunin ala hril ze lang chu changel chu pui chuan pot sonin in chung lam chu an pan ngala zuala chuan thing pui lamin pui chu a che sok soka a thing pui siam a pek ma in alo chat thlaman pidali chuan chhun lama a chau deuh thu soin khum lama panchana pui le zara chau annita ma se zara hi zong in soi ko chi ni mol silo pui lain du reng ma se a thin lunga thum te a soi chuak ngam chuang der bok silo o mangai na mit zok kha vai khat chau han meng ni se an hanin pom vong vong mai tur a fo te hial po mole leika puya chuan in sonin tuar har tok leka chhor thlapui eng dul rei hnoya chuan in du ton na wanga zam khur der der te pani chu soi turan hrelo dun hle a soi lo tur pon hre chuang lo an hanin en ton le ringot thin a ma kha chuan zara hian tiang hian en ngai lova pui chau hian he tiang ril ru hi a pu thin khania tuna chuan zara po mangai na wangin a buai zota ma se adu ber chu han be mai chi ni na resi lo anau pang Sunday school a alo zir tir thin kha ani mi sia soi tur hrelowa van lam thlira an ngoi dun reng lai chuan atum lo lutukin kimin adu thu hril dan te anu le paten kimi chu mawata nan du zia ta chu a soi chuak ta vek maya soi lo tur hrelo ani pui thin lung chu hliamin a oma ni e a thin lung chung ril ber lu tu chuan na takin a hliam me kani pon lama tangin pon lam mi in thin lung hi hliam mai thai ani ngai lo a lu tu ngein an hliam hi zongin ana bik thin reng ani zara chuan engei ngai dan nupui chi ni hriam zoi sup hian a han tia pui chuan ral le lama ngur pui kholo lang vie chu thlirin a khat to ka electric eng lo lang pheu ta chu a thlira chan mai dan tur a hrelo a bu ngau rengota zara chuan nupui ta na thang mo kanaw ang tak taka ka eninia za po don lowin kalau zo top cheni atia pui kut chu wana zama wangin a khur der dera zara kut lumin a han merwang wang chuan pui chu engtine mo tak hian danglamin mitsul thei hial hian ain ria
idu zong chu I thu thu lom idu zong thlan pui tur chen thu ka nei hleinem zan rei to emai naktuk zinga tui choi ka ngai don si tia chuan lam siamin zara kutata akut chu lasonin in chung lam chu apanding nal nala kimi a huat na chu tun ma zong ain azuala han ben her sok mai chu achak berani zara chuan pui ngai tu na chu hrethiam ni se a thil sei chu a sei chuak ho lo tur a thian pazuala chu ko chuakin anin mangtha a scooter nen chuan in lampanin an ri phaile trak traka pui chuan a hmangai chu a chan ngai don ni nei sia van lama hoya mal taka chhor thlapui tol del del chu thlirin chhor thlapui chu a bemol mola o I moina chan ve tel hinaila keima wang hian uzara po hi alunga leng ve tur hi nia tin asuang tu na chu a komel mela leng hon ar a khuang al ta ka chuan chuak lo zetin mutzai a rel ve ta ni zara le zola po chu in phur phain voin hi lai chu an thal thak thaka zola chu a phun nung nunga phim khuro etlan chaklu tukani kha ti le zuan thla ka rola zara chuan I chuang ko ye malom le nang ma wangin voi ni ngot kan tluk to hi ila zuang thazok dei zoi atia phun nung nungin an tluk voi thum na chu alom vak to lo scooter an tun na lama chuan zola chu kong thlang lama chuan aliam thalea zara thin rim lu tok chuan ka char lo top don che muni le mi hau jok khar khar le ngala te in rem lo zet chuan kham panga chuan a chuk trui truya zola chu lo let bulin karap pial pala lom male chianpa inaim alo tivat zara thin rim to boxi in sum zo lo chuan kanalo nangma zo khana to zok choini ati vil lora zola churon nui sakin ekhai katla zok takmo tipa chuan aron thu chuaka aliam le trep zara chuan thin rim vakin omzia nei lo ti sia in dam thlap hian irui mai ta hian omri phot mayang irui re huna kan ho don nia atia zola chu buluk lukin muang ban char hian aron tonga karoi lo aron ti sama tha chuan van la ya pel towa rc po akhat moi tokin an eng pheu phewa anom na khama chuan arem thayang bera thudunin zara chuan a thian pa zuroi chu a thut puya ti tiero ati ti pui thai viawa zola mu hi chuan zu that lo zia hi a hre chuak thina chuti rualin a hriat tel thin chu zuin te hi an sual vek kherlawani ti hi ni khati zong kha bung khat na chu ni ri sela lo ngai thatu zong zong te chunga kaloma chuan ka channel lo la subscribe lo ni chuan min lo subscribe sakula in ngai thak du zong te ni chuan in like comment kha min lo pek sak le thonga in pai chuan share kha a thei bok o